GST practical tak anh tiếng tak tak yang teaching kan Indonesia website cho kan share ro ai long lâu lo Yes, sir. cái video con lo mèo in on big gì đâu thì là hay kan website chu nia GST chuan gst.government.in.gov.in chuan khi tiếng cái chu du le nge in lo en ve chiang a chuan hey GST R1 khai zero dot R1 khi last date tuna R1 last date chu October ni som pakhata chu October ni som pakhat main R1 ni file angai tina chuan hemi te pani poi mo R1 le 3B hi san chu adang khi chu hey midang tan ni indian R7 ding te po hi so nge deductor tan nia chu ke mani shet tu kha chu GST R1 le GST R3B kan shet chen angai chuan October 11 R1 chu nia last date chuan 3B chu 20 omja chu R1 hi chu last apoilu tuklawa late fee omlo R1 khi chu ilo thai palpon ma se 3B ki chu thai chuan late fee choi don omja chu ma se tu na chuan thil phadaron thaka hian yang GST R1 hi file mas khapotanga R1 hi file anga chu minhuwa 3B ki file angai dina ama chuan dudu khening dan 3B po hi file khal top theita chuan R1 po nekinai file theita to chuan tolawa R1 hi file phut lo chuan 3B ki file theito lo chu ninge 3B le R1 hi ka chuan he kan ning lo log he di kan login ta chuan he kan kai ni mi phat nia in login dong chuan username le password khen moni me username in chunga chuan password chuan login ni me chuan he chu ki hemi hian englo la ti lo ti ania would you like to authenticate other OTP nge other KYC tinga ya kan ti sak du chuan yes kan tinga chuan other kha nge a phone number OTP thanga ma sai chu langa em lo chu teng em ma mandai to ni lo chuan khi no an chuan R1 le 3B in jagadra chuan R1 chu ki May chu file to June po file to July po file to August file to chuan September la file lo chuan khi September ki 9 days ani to chu omja chu September a khian apply to dina R1 ki chu a late to ma se ala file thi tho chuan 3B chu he ni somnia a file ngai ni somnia file lo chuan late fee cho yang chuan boina kan entur tak dik tak chu okay chu ma chuan dashboard a kalanga file return kan chinam kami kum ha thang kami thla kha September thla ka thanga khi te khin langta he nia ama theory kan ning lo kha GST R1 kan 0 ta GST R2 kan 0 boka chuan 3B nen omje chu antinan he kalu china GST R2B hi 2B a hian ki ka thil lei zong kharun langa tun tha chuang ka thil lei kha hepa hian win mark atangin ki a taxable value chu sing khat sanga man chuan a tax rate chu 12% chuan hemi za thi tax apetina omja chu 18 ni chuan assam maniang sorry 18 ki 18 chu assam chuan 15 hi Mizoram chuan khi omja chu mun dang atangin lei ta dro mun dang atangin lei outside state atangin lei wangin a place of supply chu Mizoram ne chu mun dang atangin ron leya chuan engene Mizoram a aron leya chu ti chu IGST kan ti kharon kadang IGST CGST chu all ta chuan central po state po all ta chuan masai kan investing ang alas si 15 ki 15 a chuan ki 18% nia chuan taxable value chu 13,000 chuan CGST le SGST an kan ve thonga omja chu kha interstate kan se tro interstate kan se ya interstate kan se boka chuan interstate a chuan interstate ka chu outside state soina omja chu Mizoram chang Assam te Delhi te khate ani khan ani lopon Delhi chu Mizoram an lopon Assam chu Mizoram te Guwahati chu Mizoram te khate ani ka chuan hemia hian om thin don ti dan chu IGST ya chuan Mizoram to Mizoram chuan CGST le SGST ya
chuanin kan en tur ber chu enge R1 3B thì ka soi du mi chu wang chan om je chu tu na khan GST R2 a khan R2 a khan i ka thil lei zong zong aron lang tro om je chu purchase lang lon dina GST R2 a chuan R1 a chuan ka sales lang ve thong ka sales lang ang ti lema ka sales ka jak lu don ta khian khi tu na khan GST R2 tang ka thil lei langa ka purchase chuan R1 a hian ka thil shal na ka jak ve thong ka thil chal jan ki B2C chu business to customer silan me chuan ka export chuan 6A a hen ka entarang chuan etidan customer pa ngai ka sha chuan 7 a ka entarang chuan ka invoice colors invoice and chuan tan 1 lakh stating chuan tan ka enter thema sa du chuan tai point lawa ki large invoice am ja chu 2.5 lakhs in tina more than 2.5 lakhs ni chuan ma sai in du chuan B2C apo da ula kha chu apoi nam chong lawa chuan dang hi chu nge amen na ten ya ta hian entidan thamasa khan lo ti sol ta la hemi hen i amen le thei entidan i thil sales is yana khan 0 te khelo bel tam theya khatiang ni kha chuan amen da tang hian ni ti chaleang chuan kan chet to chu R1 chu sales ania chuan R2 chu GST R2 chu purchase chuan 3 a kha chuan chu ka sales le ka purchase kha a combination kha ron lu dang kan en le chinang September ki chu la lang thei don la bang in okas kan enanga ta hian ki kan file to chang ki file en ta dro chuan R1 chu ka sales chuan 2B chu ka purchase chuan 3B chu ka purchase le ka sales ka text spec tu za khan jek don ta hian je chu ki ITC ka je kan la shem kha ni ITC shi to lo mi hemi chuan chu ka text spec tu za khom don etian ka late ka tlai chuan late fee ka cho yang ta hian je kang chuan eligible ITC hemi za thi ITC tangin ka cover don dina chuan hemi za thi hemi a hian 3.1 a hian chu ka purchase le ka sales kha aron tilanga chuan ka tax spec tu zat lang don chuan ta hian ka payment of tax ta hian ka tax spec zat lang chuan hemi kan zir tur ne nakina I kan cho hona itin nge I SGST he paid through ITC datro ITC am ja chu ITC am ja kha tu lo sai them na shem a choking ga sia first internal apokhan ta khianam ja chu ITC chu ten dian chu thil ka lei khan tro asam tang khan lei tai la bunglo ka chalu ta chuan ka chalu khan 18% ta se cheng zaman ka chalu khan cheng som pariat kha 18% kha tax ka peto chu tin chuan tax ka pek to chuan ka pek no ngai to lo ta chu khami ITC ka nei don cheng som pariat ITC ka lo nei lo don dan chu chuan nakina ka shal vele huna khan kha ka bunglo le kha ka shal le don ta ka shal le huna khan 18% lo in ta se chuan ma se ka shal na za tu kha chu 110 mo enge ka profit to don ta chuan ka shal na khan 18% ka lo charge ve liang chuan amai 18% ka lo pek to wangin chu ka pek to sa kha chu ka penon to lawang ka pek to sa bak zong pek langai kha interest kha thibia hen ka peang chuan hemi te yan tidan lo enula tax pek za chu angzat man pelo tina omja chu ITC na cover bak tina angzat mi ITC nei kan sinang zarai ka langa hey ITC kim te ki noi khat singa sang thum velan nei ta omja chu tax khan noi khat singa sang thum velan peto tina chu entinan bungro kha sha an chala pian khan hemi ITC an mang char don an mang char thei chuan mase kimi ITC ki an nei mi lo chuan entinan electronic credit ledger ITC a kian 0 ni ta se ani chuan atex kha poisa tak taka pek ngai jan net banking hoina pek ngai chuan khami thleng khani se engting en zonal kan siamang kan china hei lo thin sia vek ro chuan next class a khoshang kan chok tong
chu journal entries kan zir ngai don ta journal entries nge journal entries a chuan chu bung ruwa ka leita tro ka leya ka shal le dona chuan khami kha nge mu mal takin ka record don entidan hey babu ang do khani me babu a chuan tiken je thin pa ngai do chuan entidan hey alo zek beta pang mi pakhat khan a thiam dana khan zek tab don ta ma se chu khateng rewa khan thilo tan tidan khami ababu kha ka pa en sakta cashbook kha ka en sakta ka she thim lo chon om jom don lo tro chuwang chuan khapa khan nge nyang khapa thil zia kha ka she thiam thei tur chuan engmoni rules khan follow nga tidan tuna ka ziang hi nekin bona khan in en karinga nyang personal account te amatro real account te chuan debit vote comes in credit vote goes out ten ni dona chu omje chu debit le credit kha aron zia thap thap chuan nge ni ti ka chhe don tidan thil pa ka zek chinang purchase account not purchase nge ka jang mobile hey Samsung das 31s account debited to star x hetian lo ziak te la account debited chu ni china kan soya kha chuan mi pakhat khan ngi adu du khan lo ziak ve to chuan ma se to na chuan an to don lo rules can follow don journal entries rules can follow don and debit le credit rules khami ni chuan hetia lo je hi chuan khipa khian hi nge om je ni nin hepa hian mi pakhat khan om je chu Mr X ne na tang hian mobile lady na a lady na a shal ni lawin okay chu ma chuan in lo ti tur jama sorry journal entries siam dan om ve ni chu entinan inline dan tur kha blank color ka mong du okay tinin lo line ang tian don ta chuan in lo line ve ulen du le hi ke colon hi pan hi amang chuan ka line koi do mai the hi chu close na khan ta chuan kan ti tur chu heading kan peang journal entries journal and in she thema chalo sei jol lo san chu hey journal entries ka zirti lo na rei to san chu commerce a chan shetu ha la kan da bang khan kan zirti wa ngai to lawa plus 11 an zir thina kan ti dan tur chu particulars tang je kang particulars je journal entries in the books of something don ta kha bang khan tai journal entries ti ka jek ta pang poi chong lo to chuan hi amount an upon debit le credit poi jek the du chuan okay full in jek lo lang first line box ya amount tianga bracket rupees sindang amount in tianga bracket rupees chuan ta hian a date in jek a date in jek follow them chuan thil pakhat anti ka jang hata choka je lan chon in boyam che okay thil pha lo jak lu do chu ITC kan thato atro CGST le CGST in shia chuan SGST in shia chuan IGST kan shia khamite pathum kan man chang ka ngai ta tin lo jek be photo ta chuan kan save dan ne purchase account debited tina tia chuan input
นักสอบไม่รู้ฮอลล์ก็ก็โฟนอะไรอย่างinput CGST or input CGST account debited ส่วน input SGST account debited to creditors อ่ะหมอว่าให้ช่วยให้มิชิงมิงคันโดนตาแล้วปนดอร์มิงคำว่า XYZ ที่สินะว่า XYZ company มั้งส่วนเขาจะที่คันดาตะบัง XYZ ที่ตะบังใช่ละ exact thêm follow dễ làm choán tiến close chỉ nào à ai cái gì rất bận cái món nó tiến line đen narration kan ziak china ni kan narration je dan chu la shul chewa chuan ta hian date khen zenga anjinan eng date mo di ber khan me chuan ta hian purchase account akian amount zat x amount zat ta ten amount zat kan ziak ang chuan ta hian amount zat kan ziak ang next on chất thiam dễ làm chất lâu lót chất thiam tôm số tên lâu dễ tấp hết đó cho cái save yang cho next á debtors account XYZ thì là chính là cho anh pon đòn đó cho account debited cho căn sổ về thông ang to output CGST to CGST account to output SGST account soan paisa jar kan jeu lutang soan ta hian date kan jeu Inject giúp em. Giống như dấu lâu. Dấu sir. Cái số chỉ đồng không? Chọn date gì cái số in đủ khăn men thì đàn 31st March. Bọn này nó sẽ bây giờ. Chọn first entry khi mình chịu chú anh nghe nhỉ interstate purchase ông thì na interstate purchase ông cho tiền khi ni enter ang enter tập bên mấy cái tiếng gì tập khi mấy tiếng cái tiếng interstate purchase ông min interstate purchase ni interstate cái chú local đó local lia i purchase ông min are ta ka zia zong hi chu nekina atak taka zia lungai lo i able ka zia zong hi exam huna in zia alan tu ro in chon are thi chu explanation na omja chu entidan i chuan purchase account ki zia nga chuan creditor si zia ngai lo creditor sai khian ki ming hin zia don halai ming ang hi entidan tunge mobile shop no inge kan le yang i ABC Limited ne la khan thil lei tai la tro ABC Limited ta ichina mi khan free will de mi free will company ni ka sha free will atang khan lo le ta la free will account ti ka zia kang to kan me chuan free will account ti ka zia nga ka lei na zat ka zia lu tang chuan sorry free will account
no sẽ thêm free will account thì cái gì luôn tanga chuan i free will account trang hian free will company trang khan thì bung lua cái lấy thì na chu helai hian cái gì luôn tang cái gì luôn tang thì nan cheng za ta se cheng za chuan i khapa ne na trang khan chu tax ka pe ngai ta CGST le chu i Mizoram ani chuan ti na helai tlem kan zek leng Mizoram to Mizoram ti in she thenan Mizoram to Mizoram Mizoram transaction ni chuan and then Delhi point thei tho state to state transaction ni mai state to state transaction ni chuan i ta khan 18% lo ni ta se tro 18% ni ani chuan ta hian jang an yang 8 ni lo 9 yang ta hian 9 an yang CGST a 9 SGST a 9 tho chuan avai chuan zan nge pek don free will account a hian ta hin lu dang ta hian 118 lu don tina chegem soino ngai interstate purchase om chuan in Mizoram chunga thil lei ni chuan tikhen injek lu tapang engma boin turum la in je dan tur chu purchase account debited input CGST input SGST chuan chu heta hian a company min khan injek lu tang chuan company nei lo chuan chu creditors khan ni mai creditors ka tu po soina ni mai tinan i lei na pa soina ma se tak taka chuan creditors khan thelo ta chan chu mishing hming khan ni vek don mishing hming mo i dor hming mo khan don ta chuan heta hian i leina zat khaijek phutanga chuan atex zat khaijek nga chuan hemi te pahni bel khom hian helai mi tluk zel tur chuan next journal chi sapo hemi te pahni bel khom hian sorry hemi hian helai mi pathum bel khom khit tluk in bel khan nang chia tur chuan next ki chu i sales ni ve thunga and then on 21st June ka lo shale ta ka bung ro lei bok khan chuan i and then on 2 mani hne na han ka shal na pa min kha ka je kang ta hian and then on BM an hne na ka lo shale ta ka thil lei kha BM account ka ti meng chuan debtors debit ka dang BM account debited chuan amount zat ka shal na zat kha ka je don ta chuan chu sales ka ka shal na zat and then on cheng za ka shal chuan cheng za ka lei kha chu cheng za ka shal don lo ta and then on ye nyang 120 ten no shal dai la tro chuan 120 ka shal chuan zang nge i tax a choi don BM khan %, chuan 21.6 choi don chu di chu 10.8 ve amang ta hian hemi line chunga je lu turin ta chuan 10.8 plus 120 chuan a shal na za tak chu zange 141.60 na chuan engzat nge hlep nyang ti hian hi a first na hian ta hian a lei na za ta nia ta hian a shal na za ta nia engzat nge hlep profit nge loss 10.8 ka profit anil emsat lo stop chinde 10.8 chu tax ania je chu hemi za tin shal a lei ta tro a blue kama hian leya 118 chuan hian a shal ta chuan a profit chu 23.6 ania ma se ni na taka chuan hi tax kha BM hian a petal ta hi nangma khan tax si petota chuwang chuan i a exact profit khala ni no ni chu je chu tan adi thawa ma se hemi tax kan ka tangai don tan ni na taka chuan ta hian cheng som pare ti peto tro i leina chuan hi i shalna khan anon pe vele cha chuan khamiza te kha engzan nge i lei khan cheng ko peta chu engzan nge som pare tro chuan i shal khan anon pe ve thung che hi nangma pe ka ne tro chuan anon pe ve thung che sales i shal chuan BM a hian a choi ve thung don cheng som le cheng plus hi
10.8 into 2 chu zanga 21.6 ja chu b ma khian cheng som hi pakhat 0.6 a pe a chuan nang chuan cheng som pret khai pe to ta chu di chu ila pek lo zong kha nge apang zong hi sarkar ai chhun lu vengai cheng thum le poisa paruk hi chung lut veng chuan hemi hi cheng thum le poisa paruk hi less chuan 20 rupees hi I profit ina chiang profit ki chu shadanga in mo chong lo ta in ma mo tur chu helai hi inzat nge tax pek ngai hi ki pa khian thiam mem example 9 tur chu apply ka ji ho jong ki me purchase account tenga chuan input CGST input SGST chu a company ming kha chu free will account chuan amount za inject lutang chuan next akian hi sales ania kan shalna chuan BMA account BMA ki chu ishal na pa khani me debited chu sales chu output CGST chu output SGST tenga chuan amount za inject lutang chuan amma khan I purchase lai khan nangman poisai peta chu tax po khai penghal cheng ko le cheng koi penghal ta cheng sompre ania chuan ishal ve thung chuan customer in pedon BM hen ron pedon BM khan cheng som le pariat apea chuan 10.8 plus 10.8 chuan 21.6 apeta chuan abang zong ki sarkar ai chhun lu turun ta in la pek bang zong kha chu cheng thum le poisa paruk ki sarkar ai chung lut veang chiang da bem chuan kha interstate ta sorry interstate ro local in chuan pakhat kan en lenga chuan kan du tok dan ne tiang thau khan chuan just kan lo ziak lenga interstate il den kan din tong tu na kha chuan Mizoram chung nga lei chuan kan ti dro chuan tuna hian Mizoram pona ni beta se Mizoram pona tang lei ni ta se amo Mizoram pona shalta lai tingi tiang kan in chinam chumite ho chu she dangai ni me chuan chumi le a tax engzat nge a pe ka ngai kha pa khan ti kha shetur zolpui chuan hi chu heading ka chin ang rang don ta chuan particulars in tianga chuan helin tiam interstate ani chuan interstate ani chuan ama mi kha inchania local purchase kha chuan tuna chuan interstate or outside state ani chuan kan purchase chuan engting an tiang purchase account debited chuan hemi yang che khan me purchase account debited kan tia ma se input CGST le input SGST in IGST om me thong IGST input IGST chuan true creditors khan me emo
ador min kha ABC Limited chuan in close anga chuan purchase le sales kan zirang nakina set off tan zela ngai dona antina anting e khimi te hi kan set off sakang chu zong chu mi te pat how to chat chuan tok bia mai thei chuan debtors account debited debtors su antina BM ang chi kha ABC debtor ABC cái ti chuan no mix up al dain Vishal na pa ti dan chu Indurin ta chuan lo ziak ro poi la in shet thiam thei dang han chu ni chuan debit le credit ngai to lo chu and then chu creditors ka ti ka da khian credit ti soinan to chu sales account ka je to pian ta hian CRT ka je tel ngai lo CRT lo po khian I credit ani to ti na chu tel ki chuan output IGST account chuan ta hian date kan je kan khi trong khi này ta hian amount ka je kan adra amount ka je kan amount ka je kan amount Zog zon hi interstate ni no interstate ari ta ka je chu ni kina exam na je ve ngai lo initiative nan chau interstate chu mem le chu outside state ni in outside state hey state to state non le state le state danga and then nan Mizoram chu Delhi te hey mun dang de ni han chuan kinan ai ang che chia IGST min ki interstate da chuan CGST le SGST kan da chuan interstate da chuan awesome le chuan chu IGST integrated soina nia integrated hi integrated tina integrated GST tina chuan C cái chú central này đó S cái chú state chuan omzia chú mình sẽ đang làm anh đi đang thiếu chêng zaman cái này chuan 18% GST nha đó 18% GST ta sẽ chuan ta hiện chêng xong bê đó mà chuan ta hiện 118 chêng chuan kha ka thil chhal bok kha anti dan ka thil lei kha cheng za som bek le za som nin chhal dai la tro 120 in ka chhal thei 120 lo chhal dai la 120 ka chalanga tro chuan 120 khan 18% tax ka lak chuan za ga nya 0.182 21.6 plus 122 141.69 Để cho 18% GST ta hian sales transaction chuan hei chu I purchase tina chu mun dang atangin 18% GST om kha ka lei tina chuan next a chuan ka shal vele tina
rồi đến em một số lúc tới mình trên này giờ chú anh ăn răng hay ta po cả sal na dik tak chú anh rằng nghe cheng za song pret ka sal dro hay ta po cheng za song pret sorry ka purchase ka le cheng za song pret ka le ya za song pret ka le ta po chuan cheng za som li pakhatin ka shala ta po cheng za som li pakhatin ka shala ma se a difference chu IGST ni mai IGST chuan output input chuan heta chuan hey output CGST output SGST chuan input CGST input khazam khani all mama em Star 21.6 ka inting e kha lo so le lo 21.6 29 sales kian cheng za som hi man hi ka shal dro ka shal ta chuti chu with 18% GST nia chuti chu cheng za som hi atang hian 18% kalang 18% kalak chuan 21.6 lo chokang ki hi atex spec tina debtors pa yan xyz te hian sir interest da khan GST kha choi double to lo ti mo tia interest da oh tia double lowin achunga khan ang katta draw GST kha interest da khan purchase khan giờ chúng mo anh ăn reng hey i purchase chuan tunge pedon itian bungrua kali lu ta dro chu ti chu keman ka pe potang hi kema pek tina chuan ma se kema chuan ka shal le don ta ka shal don customer in petodon chu hei chu keman ka pelwang customer in pedon hela hian ka shal na pa hian pedon tinan hei hi tunge nyang hian he pa hian petwang chuan hei chu ka le na pa hela hi ka leina patina dinan Delhi company limited ka lei chawin ka lei a lei tu piang khan tax appraisal dian jo dian woi lei pon nang mani piang chuan woi kha ketsa sa woi kha dor nei tu khan lei chuan dor nei tu khan piang Kimite pali hi chu lo chin by hat ta pro purchase input purchase account debited input account input CGST input SGST chu in cha khan C le S khain danga chuan chu hai chuan hei chu a company min khan mai chuan ta po hian hei hi chu a lei tu min kha chuan chu sales chuan chu sales chuan ta po nang che ta ma se in tara kha chuan IGST kan da ve thung ta chu song chu ni mai chuan nekin next class chuan question phat ka lo kenga kan chap tak nga kimi hi tinan zat nge text khi pek ngai khi kan la ve khat journalist pakhat om bel dona pathum zel ang ni chu journalist ki shalanga sorry aleinga shallenga chuan text apeng chu aleinga shalanga text apeng ten khan chu text apek na kha chu hi purchase ki nge kha purchase ki GSTR 2 khanta chuan a shal na hi GSTR 1 chuan i set of om dona set of dan he chun inbo khalawa chu tak kan soinga GSTR 3B a khan hi kan set of kimte pathum kan na mota ama sebera al leina kan ziaga dota a shalna chuan dota yang i atex spec na set off na chadra hei kalau record mo chuan kalau